Chanchin ziahna khan kan han tel a ni a, hla kha kan sa ang a, chung hnuaiah chuan malsawm eng kan inkawl tir ang a, helai kan hun serh kan ti tawp ang a, tichuan kan channa hmunah thla te la in, tichuan thlalak zawh lamah hian kuang hi tah hmun sam lamah khian upa fala te kawt lama chhuk chhuak tur a ni a, chu an kal dan chu ni leh a, eng a pawl te an thuthleng chuan ruahmanna a rawn siam a, lawng zui tur awm te pawh te chu kan hre dawn nia. Pathian a thianghlim i lo ngaithla ang u. Khawvelah hian hreawmin i lawm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u. Keiin khawvel ka ngam ta, Lal Isuan a ti. I tawngtai u. Aw Lalpa kan Pathian, rawngbawltu duhawm tak mai, chhungkaw tana pa nutling tak thu khaia min pek avang hian kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. I Kohhran ho hmangaihtu Lalpa kan Pathian a theihna zawng zawng nangmah hmangaihtu thu khai avang hian lawmthu kan hrilh che a. Amah kaltlangin hnathawh zawng zawng te avang khan kan lawm a lawmthu kan hrilh a che. Vawiinah hian nangin i chawimawi let ve ni tih kan hriat hian a ropui kan ti a. Lalpa kan Pathian nangmah belh hlut zia min hriattir hi ropui kan ti a. Kan bel thawn dawn lo che ni tih min hriattir avang hian lawmthu kan hrilh a che. Khawngaih takin Lalpa kan Pathian pa berin a a belh thin, a rawng a bawl thin, A hmangaih thin chu a nupui fanau te pawh hian chu kawng chun zawh zel theihna turin i thlarau thianghlim in hruai ang che. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian, thihna ngamtu Pathian kan nei che a, eng dang mahina a hneh loh thihna hi nangin i hneh thei tih kan hria lawm thu kan hrilh a che. I rintlak zia min hmuh tir la, nangmah a chawlh hahdam thlak zia min hmuh tir ang che. Vawiinah hian a tharin kan hnenah thu han sawi leh la, i thu chu nungin kan thinlungah han tarlang leh ang che. Chu thu chu zawm turin kan thinlung min ti huaisen la, vawiinah hian kan hnenah nangin ropuina chang ang che. Kan Lalpa Isua hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Hetiangah chuan chhungkaw tana chhungkaw aiawha thusawi turin Piachuan Lalthara min sawm u. Hei kei chhungkaw aiawh a helaia Pukhaia puihna hun hmang tura kan lo ding mai hi enge maw thisenah emaw chhungkua inzawmna enge an neih tih te kha kan rilru a lo awm mai thei a, engmah thisenah unauna leh inzawmna kan nei chuang lo va, helaia an lo awm tir atang hian keini engmah ni lo hi unaupa ah hian min rawn neih ve keini chhungkua hi. Tichuan tling lo takin unaupa anga min neih na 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 chu tiin kan theihna te tlem mah a sel a, an fate nupui pasal han neih ni khua pawhin a palaiah pawh midang kal lovang dang mah mi ti ve in hei thuama nupui neih pawhin phai leng lamah te pawh min tir dawr dawr a chutiang chuan i unau ah min rawn vuan a, hei a fate helaia a chenpui te mipui hmaa han ding a thil han sawi tur in harsa an ti avangin min han mawh ta deuh a, a tichuan kei ka lo ding ta a ni tih kha vawiinah hian kan tarlang hmasa duh a, tin a chanchin Tlangpuia chu kha a chanchin ziakna lamah khan helaia Manipur lama a han dam loh tan dan te leh a chanchin tlangpui damdawiin lama enkawl a nih dan te tarlan a ni tawh a. Kha lampang kha chu a zuk chhui zui, a zuk sawi zui leh kha ngai ah ka ngai tawh lem lo va. Tichuan. Tilaiah Manipur-a han zinna kha tilaiah tawhsual a mai a, an dam lo ta si a. Tichuan, helam atanga inbe zelin khilam Churachandpur lama yma hruaitute leh helai Mizorama kan Central yma hruaitute kan theih ang angin han be tawn zelin i ambulance kha rawn phur thla turin kan in ngen a, hei kan nau a tho ten an han dawr kual a, tichuan tilai atangin i Churachandpur damdawiina CT scan an tih result pawh ah hre hman lo khan a tuk kha Pathian ni a nih avang khan office chawlh a lo ni a, tichuan result hre hman lovin Ambulance khan an rawn phur tha a, tichuan helam atangin Central yma Ambulance bawkin a hmuak turin an han chho va, a fa te a hmuak tura an han chho khan tilai Manipur lam panna kawng a lo chhe khawp mai a, kalkawngah pawh khan harsatna an tawk chho nasa a, tichuan zing dar hnih velah tuivaiah amah Pu Khaia hi motor a inhlan thei tichuan Saichalah te rawn chawl thlain kawng chhiat avangin Saitualah damdawiinah te thil ama chungchang avangin Saitual damdawiinah te pawh an han luh kawi pui a, tichuan a tul ang te an han buaipui hnuah Tichuan an rawn tlang thla zar zarin ZMC ah tlai dar li ah khan an in dah lut thei a ni tih kha a chanchin ziah pa khan sawi tel kha turin ka hria a. Tichuan amah pawh khatia rei tak han enkawl a nih takah chuan Ziaawm chho viau dawn khan kan han hria a, amah pawh a changkang khawp mai te kan han ti a, tichuan doctor te pawhin a inchhuak thei e, helaiah engtiang tih vak ngaihna a awm lo ve an ti a, tichuan in lamah khan kan han inhawn a, kan lawm viau rualin tihan harsatna dangin min han tlak buak leh a, ZMC lamah bawk A, kan inphur phei leh kha a ni a, tichuan tun hun hi an lo thleng ta tih ang kha ama chanchin han sawi belh a tana kan duh chin ni mai sela, a chipchiar chuan sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm a, chung chu sawi vek lo ila. Tichuan he damloh chungchangah hian a lawmthu sawina tur chhungkua hian Kan ngah khawp mai a, vawiinah hian a a mal te te phei chuan kan sawi seng lo vang a kan ti a, ih hei a dam loh tan tir atanga buaipui an ngaih atang hian mi tanpuina nasa tak kha kan han tawng a, chu Central yma Motor te pawh chu kan han ti buai nghal a, tichuan anni chungah pawh hian chhungkuain lawmthu kan sawi tak meuh a, tin, hetianga harsatna an inan tawh takah hian thlawhhma zau tak mai a lo ruahman avang khan hlo thlawh tul tam tak an awm a, chhungkuaina fate leh thenrual tha te thahnem ngai ten an han pui nawk nawk a, tichuan hlo thlawh pawh vawi khatna chu engemaw tih tiin an han chho chhuak a, chhoh leh lo huna engtin nge niang tia rilru a ingaihtuah laiin YMA lam atangin helai kan awmna section Leva Section yma te ruahmanna in nimin piah mai khan an lo pawh mi 35 vel laiin an va thlawh sak a, hnim zawng zawng an va thlawh zawh sak thei nghe nghe a. Chutiang chuan mimal thahnem ngaihna te leh pawl ho thahnem ngaihna avangin an eizawnna buhhmun te pawh thlawh zawh sak an ni a. Tin, Mimal leh Kohhran leh Pawl ho tawngtai puina nasa tak kan dawng a ni tih kan inhria a, chung zawng zawngah chuan lawmthu kan sawi tak miau a. Tin, thil pek ni sela, Kohhran atangte leh pawl leh mimal eng emaw zat hnen atangin thil pek kan dawng bawk. Chungte zawng zawng chu vawiinah hian a mal te tein kan sawi seng lo va, vawiinah hian chung zawng zawng he inchhung tana neih sum senga inpe zawng zawng te chungah lawmthu kan han sawi a ni. Tin, khatia khatia in lama kan han inhawn lei lawk takah khan oxygen nena tan nghal ngai leh vang khan kan VC ten oxygen hman mai theih an lo nei hlauh mai a, chung chu kan han dil a, nin phal takin min hman tir a, VC te chungah pawh hian lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a ni. Tin, vawiinah hian hei kan hmuh tlan theuh angin a hun hnuhnungah amah thla liam tura mi heti zat kan han kal khawm te hi kan Pathian hian a chhiahhlawh tlawm tak hi. A chawi mawi let ve ni tih kan hre tlang chhuk awm e. Ani chu mi thiam a ni lo va, mi hausa pawh a ni lo va, mi ropui a ni lo va, amaherawh chu Pathian lamah a ṭan tlat avangin Vawiinah pawh hian a ropuina te, a mawina te mihringah chhuan tur awm lo mah sela, Pathian avanga in ui thu te, in ngaih thu in sawi leh in hmela in han ti lang te hi a van ropui em? Vawiina a vui tura lo kal zawng zawng te in zavai chungah chhungkuain Lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin, tun hunah hian Manipur lamah te, Champhai lamah a tu te, chutiangin vawiina hun helaia vuina programme kan hman rual hian amah sunna Hun serh te pawh an lo hmang ve dawn a ni tih te kan han hria a, chungte kan han ngaihtuah chuan ropui kan ti a, an lawm em em a ni tih kha vawiinah hian kan han sawi duh a. Tichuan, a mimal te tein lawmthu kan sawi seng lo a, kan lam chhuak seng lo a, hei nimin lamah helaiah A ni tlak hma deuhin inah kan inhruai thleng a, kan inhawn thleng a. Chutiang chung chung chuan Aizawl lam atang te pawhin hei kan nau biaka thawhpuite leh an pu te ho in a min rawn thlamuana min rawn uap ten te kha ropui kan tia kan lawm tak meuh meuh a ni. A chutiang zel chuan hei hmun hrang hrang atangin I chutianga amah sun tur leh thlah liam tura lo kal te vawiinah hian in zavaia chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, Pu Khaia hi Pathian avang pawh anianga a thil neih a neih ang zawng hi a ui ngai lo va. Hei tun hma chuan Sa te hi a awk thei khawp mai a, a sa aw hi min pun lo hian an chan hi ka hre lo ka ti a, chutiang khawp chuan a sa han lak a han awh te hian min pun lo hian an ti ngai lo. Chutiang avang chuan tling lo hle mai ila. An lakah hian bat tam tak ning tih pawh hian ka inhria. Hei Manipur-a zin tur pawh hi nilai ni June ni 26 a helai atanga chhuak tur kha nia. Thaw leh zanin a lo kal a, kal lo mai teh. Kalkawng an lai thar a chhe bawk sia. Manipur lam buai bawk nen i taksa ngaithawk nasa i chau bawk sia. Aa tawhsual tawhpal te pawh hlauhawm e, kal lo mai la te ka lo kan lo ti hlut a. A ni khawp mai, ka hah khawp mai ti a marawh chu tilaiah unaupa lo sun liam tawh a, a monu pa hriat rengna lungphun hmang tur nen tul a ti bawk si a, tiang hian a kal ta a ni a. Amaherawh chu vawiinah hian Lungngai taka kan then hi lawmin kan la tawk leh dawn a ni tih Lal Isua Krista thisen avangin vawiinah hian chu chu kan sawi ngam hi a lawmawm kan ti a. Inzavaia chungah he chhungkua hian thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Kan tih awm kan tih loh te, kan tih loh awm tak kan lo tih te awm a nih pawhin in ngaihdamna kan ngen, kan tlin lohna zawng zawng min haider sak a, min hmuh kan sak a. Helai lo kal ta sa sa, in theihna hmun apiangah helai kan chhungkaw tan min tawngtai sak zui turin Vawiinah hian min sunpui tute zawng zawng kan han sawm chu ni e, ka lawm e. Philippi khua mite hmela tih pawh Paula lehkha thawn bawng khat chang 21 atangin Ke tan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawk na a ni. Nimahsela tisa nun hi ka chan ni sela, chu chu ka hnathawh rah ni ang sela. Chutichuan a enge ka thlan zawk dawn zawng ka hre lo. A lai laklawh ah hian ngaihna hre loin ka awm mai a ni. Kal chhuah Krista nen a awm chakna ka neih avangin chu chu tha zawk em em si a. Nimahsela nangmahni avangin tisa awm reng hi a tul zawk a ni. Tin chu chu ka rin tlat avangin ka awm reng dawn tih ka hria a. A ni, rinnaah chuan in thlan em la turin tin zahlemah pawh ka ni dawn tih ka hria. Chutichuan in hnenah ka awm leh dawn avangin in mi chhuanna chu Krista Isua a a nasat leh zual theihna turin Lalpan a Pathianlim kan zai tan malsawm rawh se. He thu hi Lenin tharah chuan kei zawng Krista tana nung ka ni a, thi mah ila ka tan chuan a hlawk zawk ang tia let ve a ni. Hetiangah hian hun dang ngai chuan hun ka hmang rei hret ang em aw ka inti a, a lo chuan ka dawn ni pawhin emaw ka thiam ula, mahse rei lutuk lo tur a hran ngai ila. Hei kum thum vel mu Pu Khai nen hian rawn kan han bawl ve ni mai a, hetiangah hian ka ngaihtuah let a, helai a bialtupa sawr lo awm tawh te pawh hian an ngai ve ngawtin ka ring a, remchang sela thei sela chuan Rawn thlah liam pawh hi an chak ve ngawtin ka ring a, a chhan pawh rawngbawlpui duam tak a nih vang a ni. Bial fang tura kan sawm reng reng hian a remchang a nih phawt chuan vawikhat mah hi chhuan lam a siam ngai lo va, lo kal ve vak thin a. Tin, bial fannaah hian nangni chuan kha lam kha in tih tur a ni mai, kei chu tiang helam hi ka lo ti ang a tiin In lamah te leng kualin tawngtaiin tiang khan hun a lo hmang thin a, lawm takin, hlim takin hun a hmang thin. Tin, Pu Khaia thi tih kan hriat hlim hlawk pawh khan ka rilru a lo awm reng chu vawiina a chanchin ziahna a a thlalak a kan nem kai, a coat uk leh a necktie sen kha nia. Khami ha khan hlim takin a lam a, ka bial inkhawmpuiah te khan. Tin, a hnu ah a hma zawm pawhin Pu Khaia leh Lam hi chu a inzawm tlat a, lak hran theih lo a ni. Khawtual mite leh hmun danga a awm tawhna leh amah hria zawng zawng pawhina kan chhinchhiahna chu a lam thin tih hi a ni. Pathian fakin a lam a, chu chu chutah chuan a lungawi em em a ni. A bak emaw a thil dangah khan a rilru a dah chuang lo va, hlim taka Pathian faka lam theih kha a lawmna a ni mai. Chu chu a ropuina tak pawh hi niin ka hria a. Bial fakin kan inzui chhuak fo thin a, ka hriat reng chu kan in kan kal dun hunun lamah phei kha chuan Mapuang lam atangin kan haw dun a, tih chu Phungleng a sawi tin Kohhran lam thil te leh rawngbawlna lam thil te a sawi a, a sawi nasa hle mai a. Kei phei chuan lo sawi ve tur pawh ka nei vak lutuk lo va, a kha tawk a umm umm lo tih kha ka hna chu ni deuh mai a. Rinawm takin ka hna kha chu ka ti ve char char a, motor khalh chung khan a sawi nasa mai a, a ban a vai a ti nasa mai a. An in kan thlen dawn kawiah hian thupui pakhat, thupui khal em em mai hi la phawrh a, amaherawh chu a sawi hman ta lova, a in kan thleng ta, kan in mang tha ta kha a ni a, chu chu ka rilru awm reng chu a ni. A khat em em reng mai te kha a entawn tlak ka ti a, a phur em em mai reng te. Tin, Pathian biakina lam chauh pawh kha ni lova, Kohhran hnatlanna te hian a va han thawk nasa tak em ka ti a. Ani ang kum kha ka kum ni sela, khatiang khan ka vir peih lo hian ka ring thin a. Ani erawh chu hmanraw rit pui pui te hmangin nasa takin a la bei thin a. Thalai zawk te leh chak zawk te ai mahin ani hi thahnem ngaiin a ani ber hian Kohhrana hmangaih nih hi tih mai tur khawp a ni a, chutiang khawpa mi inpe chu ni. Tin, mi zawng zawngina amah hria piangina kan chhinchhiahna ka tih kha E, a pawimawh ka ti a, kha kha amah kan chhinchhiahna pawh a ni. Biakina a dam loh chhunga a hmun han ruak ta ringawt mai pawh hi a hreawm tham khawp mai a, mi a ti hrilhai khawp mai a, a hreawm em em a ni. Pawh ni sela, vawiinah hian keimah mimal tak pawhin ka ui khawp mai a, tin a hria piang hian kan ui niin ka hria. Chutiang khawpa mi ui awm chu a ni a, heng zawng zawng lo chhuahna hi engvang nge khawi atangin nge ni ang aw? A chhungkua leh kohhran ho tan a theihna zawng zawng a pe hi chu chu a chhan bul niin ka hria. Chanchin tha khan hmun engemaw zatah kan hmu a, Lal Isua'n hmeichhe pakhat chungchang a sawiah khan A tih theih tawk a ti a ni tih kha Lal Isua'n kha hmeichhia rawngbawlna a khai khawmna chu a ni. Chutiang deuh bawk chuan vawiina kan thlah liam mek hi chu chu a chanchin hi khai khawm dawn ila kan khai khawmna tur chu niin ka ring a, a tih theih tawk a ti a ni tih hi a zawng zawngin a chhungkaw tan a thawk a, A zawng zawngin Kohhran ho tan a inpe a ni. Hei hi a tih theih tawk a ni a, a tih theih tawk a tih hi Lalpan a pawm em em a, vawiinah hian chu a pawm zia chu takin a lang a, a chawi mawi a ni. Kan lan chhuah tirin kan sawiin kan ti sup sup kher lo a ni maithei a, amaherawhchu kan hmelah hian kan tih tak zia langin ka hria, amah hi kan ui a ni. A chhan pawh a tih theih tawk a, a zawng zawng a Pathian hmangaih a, a chhungkaw tana a inpek avang hian chu chu amah a uiawmna tak pawh niin ka hria. Vawiinah hian chutianga mi pawimawh leh mi hlu tak mai kan thlah liam a ni a, a uiawm rual rualin a lehlam takah chuan a vuitu tan pawh hian a nuam a ni. Chu chu Kohhran mipuite pawh hian kan ngaihtuah thleng ve ngai em aw ka hre lo va, a vuitu tan pawh hian a nuam a ni. Ka ui rual rualin niminah te khan a ruang a lo thleng a, a dinhmun te kha ka ngaihtuah a, mumal a hria em hre lovem a hriat lo va, Amaherawhchu hrehawm tak chuan engemaw zat tah chuan a awm kha a ni a. Amaherawhchu a chak leh a tih thin, a thlak lel leh a nin ngai hauh lo. Pathian faka han lam leh te kha Engtiang takin nge kha kha a rilru a lan thin ang aw tih te hi ka ngaihtuah thin. A chak ve tho thin hian ka ring a. Vawiin erawh chuan chung zawng zawng chu tumah dan lovin, engmah in a tihbuai lovin chung zawng zawng chu hmai hmaah a Lalpa a fak thin nen hian an in hmachhawn tawh dawn a ni. Chu tluka thlamuan thlak chu awm chuang lovin ka hria a, a rawn a bawl chhan hi hmai hma hmu tawh dawn a nia ni chuan a fak hi a ke bulah a thleng tawh dawn a nia. Ka rilru chuan a nuamawm bik tih hi ka rilru a awm a ni. Keini chuan kan hmu lo va, keini chuan hmaihma kan la tawng ve lo va, ani erawh chuan a hmaihma a fak tawh. Chuvang chuan a tih theih tawk a tih kha a hlu a ni. Chuvang chuan vawiinah hian amah thlah liam a lo kal zawng zawng te pawh hian a chang ni lovin, kan phur hun ni lovin, kan zawng zawng hian Pathian hi hmangaih ang u, kan chhungkua hi hmangaih ang u. Chu chu a ropuiin ka hria. Tin, a dawt leh kan sawi duh chu Pathian thu kan chhiarah khan, Kei zawng Krista tana nung ka nei a, chuvangin thi mah ila, ka tan chuan a hlawk zawk a ni, a tih kha a ni. Kohhran Pavalaia a thei tawpa inhmang mi a nih vangin Kohhran Pavalai pawl inghahna thupui hian han thlah ka duh a ni. Ani chu Krista tana a theih ang tawka nung a nih avangin vawiinah hian dinhmun tha zawkah Lalpan a seng lut ta a ni. A theih ang tawka Pathian hmangaihtu a nih avangin, a hmangaih zawk a nih avangin, a hmangaih zawka chuan vawiinah hian keini aiin a hmangaih zawk a ni. Na leh hreawm tuar tawh lo turin. Chatuana a hnena chawl turin vawiinah hian a ti dam ta a ni. Chu nun hahchawlhna chu eng engtianga lo thleng thei nge ni? Engvanga lo thleng nge ni? Chu nun lo thlen theihna chu Krista tana a nun vang a ni. Vawiinah hian nang leh kei pawh hi Krista tana nung tur hi kan ni dawn lawm ni? Mi tam tak chu keimahni tan kan nung zo vek a, keimahni tan kan thawk a, kan larna tur atan te, kan sum hmuhna tur atan te, kan lan mawina tur atan te kan thawk zo vek a, kan Pathian hian kan nunah hmun a chang tlem em em a ni. Kan hmuia hmangaih kan tih chung si hian, ka hmangaih che ti chung si hian kan tan kan thawk zo vek thin a, Pu Kha erawh chu chutiang chu ni lo. Krista, Krista tana nung a nih avangin vawiinah hian Lalpan a hre reng a ni. Vawiinah hian tu tana nung nge kan nih? Thenkhat chu kan kawppuite tana nung kan ni a, thenkhat chu kan chhungkaw bil tana nung kan ni. Ani erawh chu Krista tana nung a nih avangin a zawng zawngin a thei ang tawk, a tih thei tawk a ti thei a ni. A ti tih thei tawk ti thei tura kan nun thlungtu chu kan hmangaih thil ah hian a innghat tlat a ni. Chu chu ka sawi duh lai chu a ni. Kan buaipui thil ah hian a innghat tlat a, kan tih theih tawk tia Pathian tana kan inhman theih lohna chan pawh hmangaih dang kan nei avang te, keimahni tana kan nun thin vang te hian chu chu a thleng thei thin lo a ni. Vawiinah hian Pu Khaia hi entawn tlak tak niin ka hria. Amah chu pate tak te a ni a, amah erawh chu palian a ni. Krista a palian a ni a, a neih hi hlu em em a. Kohhran hote chuan kan hre vek, a thlenna chin apiang chuan kan hriat ka ring. Phur taka rawn tek chhuah tawh chuan mihlim dangte hi an awm mai mai thei lo reng reng a, kut kuang kuahin emaw, maimit chhingin emaw an muthluk sen thei lo. Hlim takin an lam chhuak thin. Vawiinah hian ka bengah cham reng mai. Kan inkhawmpui ni khua te leh Kohhran kan zai han kan han zai tui deuh te phei chuan a awrawl nen hian theih tawp chhuahin a lam kual thin a, an ti deuh at at te kha ka mitthla hian a reh thei lo reng reng. Phur taka rawn tek chhuak thin teng te kha ka mithlain a reh thei lo reng reng. Chu chu ani hian ka thinlung a ziak tlat a ni. A thiam ang tawka a a phak leh phak loh lam chu thuhran a ni. A theih tawka Pathian tana a inpekna te kha ka bula sawi thin te kha ka vawiinah hian ka rilru a thar reng mai. A ngaihawm ka ti khawp mai. He khawtlanga ka thian tha tak mai pakhat ka chan leh ta a ni. Rawngbawlpui eng emaw zat ka lo chan tawh a, vawiinah hian chung zinga mi hlu tak mai pakhat chu kan thlah liam mek a ni. Vawiinah hian ka rilruah inbuatsaih ka duh viau tak na inah pawh ka tei ka tei a, kan thu leh thin a, ka hawi ka hawi a, a harsa ka ti ve khawp mai. Amaherawh chu harsa ti em em chung si hian a thlamuan thlak erawh ka ti viau thung si a. Hriat loh emaw, chiang ngial lo emaw, a mi kah pah tak kan thlah lo tih hi ka thinlung hian a chiang si a. Vawiinah hian he thu Krista tana nung a nih zia hian ka thinlunga dek lian em mai chu chu kan sawi duh chu a ni. Krista tana nung a nih avangin a zawng zawngin Pathian a hmangaih a, a zawng zawngin Pathian rawng a bawl a, a chhungkua a hmangaih bawk a. Vawiinah hian chu nun chu hahdam thlak a ni. A thlen chin apiangah a a nuna thil lo thleng te, a chhungkua harsatna lo thleng te hian Pathian a fakna a dang ngai lo reng reng. Pathian chu hmangaih zawk tlat avangin, Pathian tana a nun avangin, Krista tana nung a nih avangin chu nun chu a nunah chu nun hausa chu lo thleng a ni. Mi tam takin a kan neih loh chu an amah hian an awm tlat a, ani hian a kawl tlat a ni. Vawiinah hian chu nun hahdam thlak tak mai, chu nun awm tak mai chu nang leh kei pawh hian kan neih ve theihna turin Ho Krista tan i nung ang u. Kan nun hi thil dang tan kan hmang tam tawh ni lawm ni? Kan buaipui thin leh nei tura kan beih thin zawng zawng te hian hlimna min thlen leh thlen loh chu puitling te hian kan hre vek a ni lawm ni? Krista buaipuitute reng reng hian inchhir ngai lo va, amah thlan hmasatu zawk apiang te hi lawmin an khat thin a, chu chu amah hian kan hmuh tlat kha a ni. Vawiinah hian chu nun chu kan neih ve theih reng, kan tan pawh a dah awm reng hi engvang nge kan lak ve lo vang le? Engvang nge kan inngir ngo thin a? Engvang nge kan kan lungawi loh thin a? Engvang nge kan thin a rim thin le? Krista tana kan nun loh thin vang alawm a le. Keimahni tana kan nun thin vang alawm a le. Chu chuan nun hahthlak min pe nih hi. A rah chhuah temtu kan nih vek hi. Vawiinah hian haw u. Pu Khai avanga malsawmna dun tum ni lovin, Ho Pu Khaina buaipui ang khan Pathian hi buaipui ila, amah angin hlawk ve ang u hmiang. Amah anga kan hlawk ve theihna turin Krista tan i nung ang u. Lalpana thu kan zata malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hei vawinia kan rawngbawlpui Pu BT Khaia, i biakbuk thianghlim mawitu, Nangmah chawimawi thin, nangmah fak ning lo, i thu sawi ning sawi ning ngai lo chu a kuanzin kawng zawl tawpin Lalpa tun hunah hian kuta sak lo che tuahin A tan mai lo buatsaih sak ramah chuan i lo hruai haw ta a. Lalpa he leh hian rumin hreawm tuar thin mahsela Lalpa tunah hian a fak nin ngai lo hnenah chuan a lo thleng ta a. Pu Khai chanchin kan ngaihtuah hian a va han hlim tawh dawn em tih hi Lalpa a lo lang thin. Nuam a va han ti tawh dawn em tih Lalpa. Tunah chuan khawvel doctor a mamawh tawh lo va. Damdawi ngai tawh lo. Chatuana chawlhna hmunah chuan a chawl tawh a. Lalpa enteh a chenna, he kualzing kawnga zawh chhunga chenna in te hi han thlir kan han thlir a, a ropui lo. Mahse kuta chak lo chatuanin lunglu kawngkhar a hung ang a, rangkachak tualah a leng tawh dawn a, Lalpa ropui a han ti dawn em? Lalpa Isua thisen avanga a tana muni buatsaih sek avangin i hnenah lawmthu kan hrilh che a. I hmangaih hnena i hruai tak avang pawhin Lalpa i Kohhran hoten lawmthu kan hrilh a che. Amaherawhchu Kohhran hun ruak erawh chu Lalpa a zau hle dawn. Nangin thlarauin khawngaih takin min rawn luah sak ang che. Lalpa a kalsan a chhungte, a nupui leh a fanaute kan thlir erawh chuan Lalpa nang an mamawh tak zet che ni tih kan hria. Tisa leh thlarauah Lalpa nangin hruai la, hmu thei loah chuan lo hmu ve a. Midang mu ngai lo min an fak thin a chuan lo fak ve a, Lalpa ni tina nangmah pawl thin chhungkua an lo nih theihna tur hi he inchhung hi a tharin khawngaih takin rawn din thar nawn leh ang che. Lalpa an pa ber kha chuan nang a zahpui ngai lo che a, Nang fak che ning ngai lo a nih kha. Kha nun nge ka Lalpa he inchhung hian an van mamawh em? Khawngaih takin an hnenah rawn thlen tir a kan duh a, i khawngaihna kan dil bawk e. I Lalpa, nitin an khawsakna pawh i zawngtu ber a ni. Chutiang taka thawk rim chu ani chungin Lalpa tunah hian a kalsan ta mai si a. Nangin ni ngaihtuah, nangin i enkawl lo chuan Lalpa pa an nei tawh lo va. Chhungkaw remruatu tur pa a awm tawh lo. Nangero chu Immanuela i awm tih kan hriatin awm zawng zawng an awm tawh loh hnu pawh awm a ngei kha he inchhungah hian Lalpa nang rawn cheng ang che. He chhungkaw hruaitu hi lo ni zel la, Lalpa i ram thlir chung kal dan zirtir la, nitinin a nun kawng hruai ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. Lam mak an la ti hle ang tah chuan hremhmun vai an chhuahna Pathian fakna van a tawp tawh lo vang tih hla kha chhungkaw in an thlan sa kha kan sa ang a, a thei piang kan ding ang a, a thei lo te erawh kan sang lo te erawh kan inti lui lo va ni. Hengah hi a thei piang in dingin kan sa ang kan sak zawh hian malsawmna in kan inkhawih tir ang a, helai kan hun kan ti tawh dawn nia. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan ven sak cheu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a malsawmna a awmpuina leh thlamuanna duhawm tak chu Pu BT Khain a kalsan tak a chhungte zawng zawng hnenah leh Kohhran hovah hian tun atangin chatuangin lo awm reng rawh se. Amen. A kan a kal tur chin a hriat lawk thei lo avangin tlawmngaia mahni lirthei han thawh chhuak thei kan awm pawhin kan member lo kal te kha thlalak pui tur a ni tih kha kan han sawi leh lawk a ni e. Thlalak pui chu kan awm ve a ni tiraw. Aw hello. Helai kawt lai remchang laiah hian thla kan la mai tur a ngai la, kan yma hruaitu ten an la rawn an ruam hman ang a, kan thlalak dan tur hi kan lo inrin thiam deuh nan theih ang ang kan puang lawk ang a, a hmasa berah chuan Puitu Pastor lo in a lak Puitu Pastor in a lak pui ang a, chuan Kohhran Committee ten an lak pui chhunzawm ang a. A chenpui chhungkua te, a tu leh fa te zawng.